ole thlir tu te in zawain je bai kala buk le vek pho chawa voina chuan hi D.A.P hi enge ni a enge atangkai na ti te kan ron soi ve le do na hi helai in hmang hian hi D.A.P chani a diammonium phosphate diammonium phosphorus mo phosphorus kan ti chuan kan thlai kung te zung te ti chak tu ti tha tu kha ni a par tam nan a tha a thlai zung te na te lo that chuan an par te an ra te kha lo tha mai thin ni chu chuwang chuanin D.A.P hi atangkai em ani thlai par du na ra du na pangpar par du na atan po hemi phosphorus hi tangkai ber kha ni a NPK kan ti po in nitrogen phosphorus potassium ti na mai kha ni ta NPK po khamo tuna chuan D.A.P kha kan lo zir bing do ni chu hei D.A.P hi in muang hian chin hi deuh hi keima ina ka hriat chu oma hemi ka D.A.P hi adum hlang deuh kha ni a chuan hemi lo avar phek mo var buang phek vut rong ka ti mai hemi mei kan tu a vut rong ang kha var buang phek kha om thin boka kha D.A.P tho ni a lo boy lo ula khati khamia kha chuan D.A.P an siam na man ruwa khain ang lo ve ni mai thia chan chu avar deuh le adum deuh hi oma enge chak zo ka chak lo zok po hi a hriat ka hriat bik chuang lawa D.A.P kan tia tian kan lei mai thina ni chumo chuan a leina tur hmuna hianin khoya nge an zora khoya tanga ka lei thin nge ti te po kha kan soi ve shim shimanga hei cha tur te po hi omani chu Flipkart te Amazon a te po hian cha tur kha om ta ropui vekin D.A.P ti kha in tai panga aron lang mei do ni chu khata khanin company sang brand sang kharon om do na chuan engtinge kan ti ang a in ziana an comment te hiron om ve thin ni chumo thil kan cha don re rengin comment hi en thinila comment a thianin a thalo na hi chu tam tak hi chuan an comment thangai lo ni chu chuan a thana na hi chu star te khan pe sang thina chuan an rating kan ti me mi an star mark pe ka hian 4 chin kai tal kha in lo le thina nga 2 star lek te mu 3 star lek te mu te ang kha chu leilo ula 4 te 4 half ang mu te hi a tha chin ang kha ni ve a chuan thil hrim hrim chu thenin an faka a thenin fak lo ve thin boka chuwang chuanin a hmang tu zir te po hi ni ve a kan hman na kan thlai hman na te kan pangpar hman na a zir te khanin an ngei dan te khain ang lo ve thin ni chuwang chuan chumi company sam chu chelit tuk chumi chu a thalit tuk ti a han fak bik tur po ka hre chuang lo ke chuwang chuan D.A.P kha ni top mai ni mo diammonium phosphorus thathe angber tura company ten an siam chu ani ve thonga ma sengin mithen kha chu sumdong tak te a that wang po ni lawa sum du wang shim shima ron phau chhuak te point om ve thin tho ni chu chuwang chuan in le don a khain film khuranga chuan hei agriculture vel a hianin le tha hi don tur timeila dil tur hi awang to em tu lai chuan thil re hi shal ani vek to a chuwang chuanin le top hi kan nei theina ber chu ani ve mai ta ke ni ang tan chuan chuwang chuan ki chu ti han mi in an zor na ka hriat chuan D.A.P an zuar an ti chuan ka pan top mai zela hemi hi kan veng bul uro hlu zuar ate kan ting ming te po kan soi menga an kol rangan ni han regular in se thluna khwan mo lungle se thluna khwan ka lei mai thila ni chuan kg a khan za in kan leya chuan kg ani nge ka hrelo pek khat za in zaman ang te khan an pek ta mo tiang khan a kg ni le ni lo chu ka hrelowa engpho ni se hi D.A.P chu ani mai ta a chuan kan lo hman dana chuanin ti hianin temte kha khaini bur khat angvel hemi khat angvel hi pot leya ka phul top mai thini chu chuan pot lei nai han ten ka chaw pola chuan ka thlai pangpar ten an lo nge em ani thina mo chuan then khata chuanin RX le tha te pek tur lo wang to ta le thar wang to ta ti mela nei lo te po kan am mai thia chuan ek le tha khoi pe lo shim te point om ve a chunga chuan heng fertilizer mo chemical so hi an pe na se em ani ti te po kan soi ngaram changka nga te po an pe a then khat chuan comment a te po om thina NPK te tiang pek hian akum le apar thadu lawan ti te kha comment a te han om thina asengin keima a chuan NPK hi SARON ka ti vakuma kha chuan kala ti chuang lo ta ma se kumkalta kumnga velkalta tang kha chuanin NPK hi kala mang chho ve char ni ti kha kan soi ve anga chuan ka channel siam te la rei lem lawa
over de han po khangai ka ti chuang lo ta saron kan ti da chu rei to tho na in npk hi mi inan mangani ti hi ka hrelem lawa ti khan thai tan te po tha chuan pangpar tan te po thang ka ta DAP te po ti han keima experience ateng ka han mangres tho ve khania lockdown atang khan DAP po ka mang ka ti khamo le thawang em alak tur kha tiang kha ani a thil reng reng hi ni ema ni experience lo chuan in soi me te hi a har thina chuwang chuan keima na ka experience nge tang hian karon da chok ve thina DAP thatna ka proof dan te po mo ti khan kalo share ve thin che u kha ani a lockdown line thai le tham man tur wang em a chuwang chuan DAP hi ka kal konga ka nakal konga khan chu ro hlusal chu an nei wang han ka lei hong thina ke som ni loi kan lei home ni kha ve khata khan mo e ke som loi kha kan lei home a chuan a hnuat po ka lei bil le treu thawa chuan ka han manga ka voi khat man na phe ka mang war tu ro lu tu ka saron te puran thi pha nge a kha ka soi ka share vek to chau ka mo for dona sorry for dona ti par ka chak ka tia ka han manga DAP ha ka phul de tlor tora al nen tui nen in chia saron kung enge mo zat ka chan ka ti khamo ka soi to nge kha chuwang chuan man dan tok kha kan thiam kha ngai ni chu thil reng rang chu o a tha kan ti poi over hi chu u chuak hi chu a thangai chuang lawa chuwang chuan atok te kha kan thiam thina ngai ni chu mo chuwang chuanin hang DAP te po hi le thatak an ni ro khan kan man over lu tu kha chuanin a tha chuang lo ni ti te po kan soi te langa chuanin hemi hi thlengza dana nge ipek thin ti kha zona te kha om le a hang DAP hi ke chuan thla ni tian kalo peta a ka pek na thla kha chher lo taila thlanni alo ra la thale anga mo thlanni kar dana ka pe ni chu mo chan chu anral har ve ni chu DAP hi voile khata hian tuya kan siam te ni lo chuan anral mai big thin lawa chuwang chuanin khami tuya kan siam kan vale te ni kha chuan thakata hian voi thum te po pe la poi ka tilawa ma se amum to po kan thla ka ni chuan kan pe ni chuanin thlanni dana hian apoi me alo ni ti kha kan soi te langa chuwang chuanin an chakna kha mi thiam ten asiam tu te na an siam chuan thlathum interval mo thlathum dana pek kha apoi lawe a tha to ke ti kha ani a chuwang chuanin du tholu tuk wanga pek zin thlatin pek te po kha angai lem lo ni chumo kan lei man da to ti vati al le tu kha ani a chuan na tina ka soi kan le de ya NPK pe ka akum le apart thalo ti kha keima chuan ani chuang lawa ti kha kan soi le pa nga chuwang chuanin kan manganga le tha bo kan pe pa anga khang fertilizer chemicals ang te po kha kan nei chuan pek te lap kha poilo kan saron te lo parvul kan du chuan mo kha ani ta a chuan voina chuan DAP thatna le kan man thin dan te karon da langa ti hian kan pe chinanga in mu lain saron pot then khata son kan da ve tan don ni ek lei tha ro chu vo in chu ka pe man don lawa chuan nim powder po bag ni lai ka in stock to a arem chan dan da kan pe chawanga nim powder kha kan en le ang hemi zo a chuan hi thima kha ni a thima pink zok kha nia chuan ti hian kan phul mai ta ni pot le khan mo ti hian pot le nen khanin pol mai tur ani a ti khan an pol me nga pot le nen khan kan chaw polanga ti khan a hnuai lama chakna kha kalanga a chunglanga phul thur lawin ti khan kan chaw pol thin tur ni chumo chuan tiang kha ni mai DAP kan man thin dan chumo thil har sa ni lawa enge kan DAP kha khani bur khat vel lek lek kha in lo manganga taklu tuk lawin mo chuan ek lei tha te nei chuan pe bokanga chuan fury hi ran nung hrik ven na kan te khuin hmang kan keta minute kan lei thaman a han lo om thina khang ho veng tu chuan fury te po kan hmang thina chuan hi insecticide mo ran nung tha na hlo kha ani a chuan hela han fury om boka heng po hi ran nung tha na hlo chi khat tho ni a chuan ka honsa hi sumo hi insecticide ni ai hi potleya ka phul le don ni chu chuan du thu sama chuan kan ek man anga hian kan lei tha ek man anga hianin pol vekilak hemi ho ne han upilamo kan ar ek upte bong ek upte tiang kha hemi han kan up chuan kan ek lei tha a shik mo voalte nyang keta minute le
thil sang sang ron piang tur kan thlai zung ei thei tu tur kha hi alo that ani chu khang ek le tha kan uptel kha chuan mo ai ti thitona chuwang chuanin kan thlai pangpar te kha alo hrisel thin don ni chu ek le tha kan hman chuan mo tiang ho kan hman kha chuan vual te a that ve ni chu mo changpat tam lu tuk tur te kha avengal ek le tha lo piang tur kha chuan hemi le tha kha hemi ran nong thana kha potleya kapul thin dan ka ron tilang le lokang o chuan hi ni ta ni ti hian kan phul thet anga ti hianin tui kan pek khan khami phul powder kha lo luang ralanga potleya khan mo ti khan noi lama te shik te kha veng ve don ni chu chuan yang khan insecticide ho te po kha ti khan a phul thei ve ka ni chu chongjong ina an chuk phe chuan fury ho phe ka chu chongjong the an thal top top the an te chu wang chuan khongai thak ve ni chu film khor de unan lei chung re la khanin in da thina nga mo chuan hela hian hei nim powder ka ngai san em fungal kan thlai pangpar te fungal veng tu tan chuan nim powder hi a tha em ani chuanin hela hianin ka hamsa oma mani khan then khat ka hmang to a chuan tuna hianin lo hril don che uni ka hman thin dan te chuan he so ana te poka da sa thlapa hu ti khan nim powder ani ta a nim powder hi kan thlai te fungal tur veng tu tur ani a chuan hela hian tomato tlem ka da a tomato a hian kan phul thin anga mo wa hei in ang hianin tomato te kan in phuna aku tlem hi ti hian putle a hian ti hian tlem hi ka phula tampo angai lawa an la no lai phe kha chuan tam tak tak ka phula ngai lawa ti hian ka phulanga chuan kan chok mai tur ni chumo ti khan chaw ne ka king lo kut ting ka khoi koi si lawa tiang khanin kan hmang thin don ni chu chuan hei ti khan pot le nen te ten chaw pol anga kung hnai lu tuka hi chuan thlai pangpar te no chi ni chuan wat ti lo ula asir kwal dewa hian tian in tianga khatiang zel khan ni me pot le nen a chaw pol to pa tiang khan du thu sama chuanin tiang nim powder te po hi pot le kan siama khanin chaw pol rual vekila pota wa phun ma se khan a le kha a chung ril te nen khan mix vekila chuan du thu sama chuan anita tiang ati kha thazo ka ni chumo kha fury te po kha ma te pon ka lo da thin khamo ka siam lai te po pot le nen kan mix veka chuan ta khanin he kan phun thin ani khamo pot report nan te kan hmanga khatiang khanin in lo hmang don ne he ka tomato te po lo lian ve fur to reu me tuna hian vo in hi July ni som pare te ni a SARON le tha kan pe chho tana tiang khan D.A.P thatna te kan shil chawa nim powder te thatna te kan shil le chawa chuwang chuanin in nei thei chuan a tha a nei thei lo chuan hi poi chuang lawa nei thei tuk kha chu om lawa chan chu pangpa hrisel thlai hrisel kan du chuan en kol na te po khan kan in sen so ve thin chu angai ni chu chung chu veina ta na ka video top na chu lo ni le ta mai se a man dan te tianga la thiam lo in la om fo chuan kan in shil le zel don nya sei to ang khan tam tak tak hi telangai kher lawa thil hi overdose om ve thin khamo chuwang chuanin zo du ni ten lo zo zel don nya veina tan chuan SARON le tha pek dan le D.A.P te ran nung tha na hlo te nan dan kan shil chu kan lo du tok photanga kher tu te zong zong chuka tharin lom thoka suya in sevain bye bye ule hun tha tak lo nei ula in SARON te moi tak tak in lo par ro se bye bye vek ule